voina hian movie pakhat sang ni somhnia ti chua The Night Clock ti chu kan sei ho don ani movie hi Asperger syndrome nei rol thar pakhat ba ta chung chang ania anu nen chengin hotel a zan lam tlak angin athoka midang kom tlang ne la har sada wangin hotel pindana te chuan mi che dan thlir tur le an tong le che dan vel zir turin CCTV camera akam thina movie chu hotel pindana mi chetlalai ba tan a en lai nain trana ba ta video ena chuan mi rang rangin an ni tin nun an man dan chu langin in zirnan an tong dan te chu azir chhong thin chuti lai chuan anu chuan zan ria apei thu soin aron kova mak takin anu po chu video kal tlanga enin a hringa rana bula om chu ape hel bokani in noi pindana chena wangin anu chuan chu thleng chu step a da in chu eina hmuna chu na chho le a anu en reng chungin a chu ei chung chuan a chu ei dan chu enin ati dan angzel chuan a ei ve a zana chuan ba ta chu hotela a na thok turina chuaka ain khalson lai chuan anu chuan tuk vera tangin a thlir renga akara pak zo nu chuan ti pui ram tum tu a boss chu hua heta hian ba ta hian midang ne na in biak har sat le ti kan mu thei chumi nu chuan hotel chu alun lo wang le thleng thar anom lo wangin bar da chuan vei kwal ve la hun khoral chu atuma chanchin bu te chu an hnim vel le ringot thina zan lai lo ni der to wang le an hotel lo thleng thar tur anom mel lo wangin ba ta chu dokan noya chuan amuta a chuti lai tak chuan ron thlen tumin nu pakhat kereni chu aron luta kereni chuan pereti ti minga pindan hau lok zong turina ngena a pindana chho ma chuan kereni chuan ba ta chu pindan nom le nom lo azota mi biang biak har sat ema wangin bar da chuan computer atang chuan pindana thil om zong zong te chu a chiar chuaka kerenin chabi pahni adi lai chuan ba ta chuan a tlereu in bel tele atong dan te chu alo chin chia nu hausa le hoi hom takani arin ta ga wangin pindan thazoka ason chhauta a sin dot le a chuan a pindan chung mun tina a CCTV camera da manga bartan kereni a thlir lai kan hua kerenin ro phachunga khuma waina in lai chuan a ai pata train ba ta chuan front desk atang chuan alo thlir ve thunga kereni pindan kik ri chu a hreta thuaya video a chuan chupa mel chu lang chiang lem lo ma sela chulaya kereni a mu chu chupa chuan mak ati mel hle ani bartan video lo en reng lai chuan azing na thok tran turina thopui jeka chu lo kalin bartan video en lai chu ron phoka ma sela jeka chuan porn ani aringa barda chu ho tur le athak tur thu chu hrilta chumi nu chuan barda chu petrol pama le dorte a te kala ice cream lane ina a hota ni a in noi pindana thlen nu chuan barda chuan kereni pindana thil thleng mek chu ena video en lai chuan kereni thu soi zong zong chu alo zir ve zela mi panena chuan ama mangai der tura hrilin me chedang alo kopa wang chuan a an khum boka a mu thei lawang ti soin chupa phone atang chuan chu nu chu message a thon ti a soi tel boka ti chuan boru chu kal sual thuain chupa chuan kereni chuna satakin kuda thlak ta chutia an boina lama chuan kereni bega tang chuan silai aron tla barda chuan video a chuan a mu veka ma se a chi ai ema wangin atong theilo ti theidanga nei lo wangin chu room chu thlen wata thil thalo thleng tura dan theina turin hotel a chuan atlan le le ta ni barda chuan car chu gate sira parkin pindan lampan chuan atlan ta chuti lai chuan mezia zumek tu je ka chuan ba ta ka ra muwa hotel ala chua san lawani a ring maya chuti lai chuan silai puak ri hre thuta pindan lampan chuan man mo takina kalta chuta chuan chua ta kereni ruang lo om le khuma ba ta lo thu lai chu amuta lau thong takin ba ta chu engma khoi lo tura hrilin 911 phone turina chuak ta ni masela thisen en liam theilo ba ta chuan lo khoin khum pha chuan ata ta chumi nu chuan pindan chunga CCTV camera ada ho chunga memory card chu la chuak veka ma se riat lavin pakhat chu chuat kila a thlau hlau mai atuk zinga chuan detective espada a chuan hotel nei tu rona chu ba ta chung chang chu zota rona chuan ba ta chu hotel a chuan
kum thum chung a thok to boina la to ngai mi lo tia soi hetiang hi a hrisel na din mun ni ma se a fingin na athiam tia soi boka espadan bat lama pan chuan a omna mun soina chiar ngal nok noka a tong dana riat nu chuan espada chuan aspar zarveti a muthiam ngal mai barda chuan dora ice cream a le nuwa a ho ngala ma se vending machine bula a wallet a thei ngilti a riat chuwa wangin a let le tia soya detective chuan makati in a wallet tel lovin engtin nge ice cream a le thei ti a zota barda chuan chan ngai na shelo barda chu police station a hruai ni in espada chuan kereni pasal chu a office a chuan a kom thunga kereni pasal chuan ba tan tual thana chungchanga hriat aneyem tia zota ama inven himnan kereni chuan silai anei tia soitelbo hotela anupui thia mu ani ta ka chuan enge zanlaya chu ta chuan ati ti a in zot bok anu loka ba tanu chu station aron kalin adir thong em chunga engwanga ba ta chu station a hruai nge an ni ti espada chu zota nidanga chuan anu kil an biak angai to ang tin espada chu hrilbok chutia hau hrep nu chuan ba ta chu hruai hota ni ba ta ne na chuan thil hril du anem ti le a thlop tlat je lang ti in a hrila ma se ba ta ero chuan alua fo theinan kun hiamin apin dan lampanin akal dai thung chumi zan chuan espada chuan ba ta aspar zar nat na chu zirchian le zuala tuma chuti lai chuan ba ta thung chuan kereni pindan video te chu en thale in kereni thattu chu abana savalem ta tu anei ti a re chuaka atu ka chuan barda boss chuan an hotel danga chuan a son ta a hotel chu ate ta wangin an boy em lova a duty masak ber chuan customer thar Andrea Rivera I atonga ani chuan batan asparzar anei ti a muthiam ngala hoi hom taka bia in a pindan lam apan ta ni barda chuan Andrea record nan anekta camera thu ruk anei ti kan mule boka a ho nu chuan bata chuan reception Andrea inen ain belai video chu enin tong dan azir boka video en lai chuan Andrea chu mail tha ati mail hle ni atu zinga kara bata lu don lai tak chuan espada analo en thareng lai chu muwa a hlo ema wangin lai takin chome zorna dora aluta Andrea iwa mufuwa anim biak lai chuan bata chuan mi biak a thiam lo thu a soya Andrea I chuan afinga na anei boka ti na lo nema auna pa point anat na ang tho a ayan na sa zoka nei ve a rei tak damdoi ina dani in athito tia soibok anti diesel nu chuan bata chutlang nel ve ta in mia ena anti dan zirin thil soidan azir thin tia soi chuaka masela a camera da ruk te ro chu soitel lo anua bata hole nu chuan memory card pakata kim lo ti hre chuaka amang anna bel turin hotel pindana chuan espada chuan alo chhar kher boka espadan kerni pasal nena video en tir chuan ani chuan video chu hnuai lam chau la a an khup hnuai lam chau alana wain kerni ani ti po a hre thei manglo tia soya poi thlenna hmuna thleng ma saber ani wangin bata chu man turin espada chu hrilbok masela espada chuan man turin engfia nama anei lo ti a hril thung chumi nu chuan espada chuan zona zo bel turin jeka chu kowa jeka chuan reception alo thlen chuan an hotel pindan pakhat niom tak video bartan alo en lai a phok thu a soya masela porn emo ati thung chumi zan chuan Andrea chu hotel a chuan a ron leta barda chuan a pindana AC chu an siam thato ti alo hrila masela a pindana camera ada ruk te chu alo siam tha alo nizok tlai ha thlak taka man nu chuan Andrea chuan a pindana zuwa ina barda chuan reception atang chuan alo thlir renga anua chuan tui cheng turin pula akala barda chu cheng ve turin a soma sin dot le chuan pul sira chuan thrui nan ti tia an ti zel lai chuan bata chuan hotel a ron thla a fop tu pa kha tunge ani tia zota a chang lova ma se bial nu anei le nei lo zot let thung danglam fing lo le mol in chei thing le cho anga mi tam zo kinan ngaya wangin bial nu anei lo ti a soifia enge ngai tu ti Andrea na zo chuan barda chuan a kisa chumi nu chuan a chi ai le ta em thung masela engkim a thavek tia lo nemin abula thu turin a soma
kho harna hian mihring te thil mak tak tak ati tir thin ti in chul pa in a soya a soi zo chuan a kis let ve a bar ta chu ha dam ta in amal chunga chuan amuta Andrei chuan nupui nei to hmanga in hun rei tak anin muru to ma se tu na chuan engkim hi a ha thlakin a boy vek to tia soita Andrei ingai na em to tu ba ta chuan ama veng tu ani theyang atia a sei zo chuan Andrei chuan nuk ul trewa apin dan lampan sanin amang tha ta ni atu ka chuan ba ta chuan Andrei ta na lan nal deuh atuma chu wang chuan a lua meta kar thar le perfume a leita ma sela Andrei mutura hotela kal chuan mi padang nen awa muta mak takin abana ta tu chu a hriat awangin kareni that tu tho kha alo ni hun khoral lovin chian turin ba ta chu ina ho wata ma se van duai thak takin until chuina ta na ba ta computer le camera te la turin espada le atim te chu an ron thlenga an chui deuh hlek nu chuan detective te chuan hard drive chu arwak ti an mu chuaka ba ta chuan zot fia ta ni ma sela ba ta chuan a thil te chu achang changa a delete thin thui na lo chang maya espada ten kal nu chuan ba ta chuan a hard drive thu ruk chu la chuakin khapa ne na hotel pindan khuma kareni mulai video chu ena atuk zinga chuan mimang ang ba ta chu khuma mu in na a po akal du lova chu wang chuan anu churon kalin aron nema har sat na to nuwa po thova nun chun zom turin a fuya mak takin bar ta po churon chhovin chun chu ei turin anu chu ei do kana aron thut pui ve tlat mai chumi zan chuan kar chunga karni pasal nikale Andrei ten belai kan muwa heta hian ba ta hne na Andrei soi pa kha ani ti kan mu thei chu wang chuan ni ka hi karni that tu ani tia chiang ta ni atuk zinga chuan Andrei chuan an ina ba ta chu votlo ba ta chuan a che dana vaina rilruwa na ti lo hrila chu wang chuan Andrei chuan ngai dam adil ta thil hi danglam sela chuan anom dun thei tur ti na hril bok akal ma chuan ati boile to ngai lowang ti na soi boka chuti lai chuan espada chuan ba ta te in chu en thla in Andrei kal lai po chu mu chumi zan vek chuan ba ta chuan Andrei pindan chung chu en le a nikan kuta thlak lai a mu chuan hotel chu pan ngalin pindana chuan a luta a mu chuan nika chu che buain pindana tang chuan a tlan chuak ta ngala bardan Andrei hne na athuruk tuitang lo taka puanzar nu chuan a camera thuruk chu en tir Andrei chu a thong le alo en thlaka vain Andrei chu thinrim hle ma se barda chuan thil dang makzok en tir tura nei ti nain beng da ya an ina hruain kareni pindana video recording kha en tir ta a en nu chuan Andrei chuan a lau ta hle a video chu midanga en tir to empty ba ta chu zota ba ta chuan en tir lo thu in a chang chet le dan tura hriat lo vaina chap ta ringota ba ta chuan hnemin chol ha dam turin atia an pani chuan in koin ba ta khuma chuan an mudun ta ni atuk zinga chuan ba ta chuan a suitcase khatsa vek nen Andrei na lo ngak ti a muwa akal don ti soin ba ta chu zui ve turin a soma anin biak lai chuan Andrei mita en chu harsa ati hau lo ti a hre chuak bok an pani chuan romantic takin an khosata ma se chu ti lai chuan ba ta chu lo harin mumang maya ni ti a hre chuak ta ni atak taka chuan kareni tha ani lai video lan na hard drive nen Andrei chu tlan bawani tina khuma chuan Andrei chuan kareni silai chu alo nu chia bok chu ti lai chuan espada chu Andrei hotel pindana chuan akala thisen omna tawel le asut khe chunga camera thuruk chu muwa Andrei chuan hard drive chu ni kalo pe ve mek bokin khuwa chhuwa san turin kara an lo chuang ve mek boka heta hian Andrei le nika te chu in ngai zong ni in nika tual tha na nu ma zong zong thian fai turin an thok du na ni ti kan mu thei sin dot le a chuan silai puak ria hria tin bar ta nu chuan police a ko ngala bar ta te na espada ron thlen chuan kareni tha ani lai video in chhuwa mek baka memory card chi hrang hrang chu muwa
espada chuan fiana chu ama da ya lo peto turani ti bar da zia le kha chu mu boka ato pa chuan ni kale anjay te chu konga police ten an lo ti dinga an mana chuti lai chuan bar ta chu mol chunga luta mi hring chu thlirin a video vela tanga azir to angin mi biak dan te chu azir chinani video dang en le zel du ni chuan lo like la lo subscribe la tin he crime movie in phiar ru na dang dai tak hi engai ngai dan ti te comment lama lo hnu chia ve ro le